Mikhual kan thlen na ka thlen in lo zawk a chaw ka va ei vak. A fuhawm le. Ngaw chu chu sawi luk te. Kha kha mihring a kha a hmel chiah kha rawn lang ta ni chu ka hawi phei khan maw. E kha ta ka hlauh dan zia kha chu a rak hian ka rak ngam lo. Mihring kan lo ṭe tuar tuar chu an nu ber mutna chuan ka lo va mu chu chu a nu ber kha a lo tawlh ve mai bawk si. Chibai vek ule, hei Pu TC Fela nen ka rawn let leh a, ka rawn sap tung tein ka rawn kham bek a nih chu. Hun rei tak ka han awl a, ani hi pati ti thiam a ni a, vawiinah ka inkawm leh dawn a, tawnhriat eng eng emaw a nei a, ani hian tun hmaa thingtlang lampang a lo khawsa thang te a lo ni bawk a, tawnhriat a ngah khawp mai a, ka rawn ti ti leh dawn a, ka rawn thu tak leh ren run dawn lo va, a chain ka rawn nui bawk bawk ang a, chutiang chuan hun kan rawn hmang leh dawn a ni. Tichuanin ama channel kha Kan lo theihnghilh palh ang tih kha ka hlau a, TC Fela Official Channel tih a ni a, tuna kan video hi ka channel ah leh ama channel ah kan dah kawp dawn ni, kha kha mi lo thlir sak a, Pu Fela la subscribe lo ten lo subscribe vek turin ka han sawm hmasa cheu a ni. Aw Pu Fel hei vawiinah hun tha ka han nei leh a, ka han inkawm leh dawn a, a lawmawm khawp mai a. Aih, sawi kha kan thu tak lutuk lo ang tiraw? A, thu tak la ngai lo hi a. A thenah chuan thu tak tho ila, i kan zawh duh te chu kha nichinah khan kan sawi tawh a, tun hmain thingtlang lampang in khawsa thang a, chuan tawn hriat eng emaw nge lo awm lampang emaw khatiang vel te kha I lo tawng ve nual tawhin ka han hria. Tawng ve zauh zauh e. Aw ka hre chak deuh a. A lehlamah chuanin tam tak tan te chuanin a awi an awi lo mahse a tawngtu tena kan tawn miau te chuanin tih ngaihnawm hek lo. Umm hei thingtlangah chuan ti ve khang lang ila bawng zo bawng hi kan vulh ta maw. Ram hnuai hian an tla ta a ni khua atanga hla deuh tak ang vel kem kem thum vel dan a kan tla tir ta chuan tlaiah hianin A hnute sawr ho zauh hi kan zu khalh thin ta a ni. Thal lai kha a ni ta, thal lai chu khi ramhnuai chu a lo nuam ta vek ta a ni. Chuan chumi tuk chuan chumi tlai chuan aw teh i hriat i hre ve thiam a vur vur kan dawh thin ta maw naupang te naupang la bawng zawng rual kan nih chu upaina se en rual an tiang deuh ki ang kha bawng zawng chi rual kan nih tawh avang khan Vur vur i dawh i tih chuan hei vur tla var tuar ang hi maw chuan mau rua chang chuan kan phel phawk tiang chin chin hian kan phel ta ti hian kan phel phawk phawk ta a chang leh chang kar kha kan zuah ta chu chu kan pawm ta khan kan khua atanga hla vak lo khan zawl emaw chu chuan kan va dawh thin ta ni chuan mahni hum bik hi awm ta a ni ti mai tehkhin nan eng nge bazar nu ho ten an seat bik an nei ang hian seat bik ang kha kan nei ta a ni. Chu chu hete kan tlan thlak pawn ka dawhna luah luah kan ti ta a ni. Chu chu hete khin nana ka seat ah lo thu suh u, ka seat a tu khan tumah lo thu suh nu tih na an ki ve deuh a ni chu. Ka dawhna luah luah, ka dawhna luah luah kan ti kan tlan thla ta e, fela lo kal a ni maw ni chu chutin chuan a englo a dawhna kha lo dawh loh tur an ti ta a ni. Khatiang khan a ni tan chuan zing var chianah khanin ura zing dar hnih ang vel te ang chuan a tla tan a khal tan ang chu mahse chung chuan hma tan Kan kal peih loh ta dar dar li khaw en chin ah khan kan kal ta maw kha ang khan kan zu chhar khawm ta a ni. Chuan khami tuk tlai khan kan bawngpui pakhat ih hriat theih la ki bawng zo bawng chuan ki ki sei pui pui te an nei ta maw ki zari kan tih pui hi lo haw ta lo ta a ni ka pa khan hei ki zari rawn haw miah lo mai ang tia tih chi nge ni awi zawn mai loh te chuan chawi kham ah te Aw chuan kan ei kham a ka zawn ka zawng meng chu khawi lai mual ang em thi la awrh si lo hmuh har awm si bawng dang nen chuan kal kawp an kal kawp tawh ngei nia mahni tlang e aw ka tia kan ka kal ta vang vang ta a ni rin an ka ram va chal ve ram hnuai ka chu ka kal ta vang vang ta a ni chuan mual zawl deuh ah hian a lo awm ta a ni e ki zar zari kan ti ve zari zari kan tih kha a rawn hawi ta mial e hi chu zari kha ni lo min mahse ang ka ti bawk se ka ti hmuh khanin a hma lamah khan khan vua thlang lampangah a lui dung chhuk zawngah khan a tlan thla ta vak mai a e enga ti nge kan bawng pui chu ni danga thu awi awi ni nge awmzia kha tia kawngah khan ka chhuk thla leh ta kan bawng bawk ki zari bawk ka chu He lampang in lampang bawk khawi khan a lo kal ta a ni chu, an inpelh sawlh ta a ni chu, kan bawng ni ve ve chuan bawngpui chu pakhat chauh chu a ni ta a, mahse a pakhat ka hmuh hmasa kha chu lui dungah tlan chhe pakhat chu A rawn chho ta A intawk zawng ang hian maw tiraw? Chu chu khi zar zari zari ka ti kha chu pawh chu chhak lamah peng daih ta haw duk bawk si lo. Eng nghat ti nge min ka tia ka um chho zel ta mahse ka zui zar zar a. Ka zui hnu khan a bo leh ta daih bawk si a thi awrh bawk si lo ngaw rawh. Mual leh liam lam ka zawng leh ka tih khanin Chingpir nu hi hria ang. Chingpir nu hi a lo phun bul bul thei nih chu kan bawng thawm ka hriat turah khan ai a tu nge nge khi lai tu pa nge ni phun phun chu le ka ti kha phun bul bul ang khan ka hria kan kuk vak a mahse min chhawn chuang lo ta chuan kan hawi phei kha enge thing zar hetia thing hi zar aw ta ta hian a lo fu lawk ta chutah enge hnim enge a hnah leh hnah karah khan a hmai chiah ti lang khan a rawn meng khap ta fuk fuk mai chingpira nu khan ui chingpira nu mai mai na niin ka tiang chuan ka pel leh ta chutiang bawk chingpira nu chu a lo awm leh a ni chu e hei pawh chuan chin mi bawk kha min leh ka ti mahse a rin hram chuang lo ta chuan a thlang chuan a khat tawk khan an awm thla ta vek mai ni chu chingpira nu chu mahse a khawi amah khan a khawi amah kha chingpira nu a ni dawn lo hrim hrim a nia ramhuai te pawh aniang chu chuanin e kan bawngpui zawn lah chu ka tia nakinah chuan nu pakhat hi E thingtlang chuan dawrawn i hriang a tiraw? Sei deuh kha. Aw dawrawn khat khan thil a phawr ta em ah khan a chhuah chung han ten a chhuang bawk ta. Oi ka pi bawngpui lo tlan thla bawngpui ki zap deuh deuh lo tlan thla hmun ka tia min chhang miah lo a chu pi chu oi beng a chhiat in min le ka ti ka zu kal hnai deuh a a em ah khan ten ka va beng ka pi bawngpui lo hmu em ka tia patling aw tak tak hian hmu lo a ti thum ta dut mai chu chuanin mahse chu a hma lam pawh kha inchuang lo awk vang a min fiat mai mai nen ka ti mahse chu ka zui ru deuh reng ta chuanin tlang zawl deuh hei tlang zawl deuh kan innei ta maw ka bawngpui tlan pelna tur kha ka nghak a lo chho ang ka tih na chuan chu nupui chu a em nen chuan kawng sir chhak pikah pui pui khan a peng ta Eng te peng daih nge maw ni khi chu ka tia peng ta daih ta ni. E mihring pangai chuan a penna kha kal chin lo reng reng khami em khat thil khat nena phur tur chuanin chuan e eng nge ni chu nge ni tu nu nge min le kan khaw nu ni chuan ka hriat ka ring bawk sia mah min hre awm bawk sia tu nge min le ka tia hei lung lung khawk rawk ah khan ni kha a phei ni a phei sa em chu a phur tho zel chuan ka en deuh reng a nakinah chuan thlang lam pawn khan a em phut a tlan thla ta vak mai ni chu thlang lamah khan ui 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 nge awmzia ni ngai le khu khu ka tia chuan chuan kan ngaithla ka beng hei ka beng si khan bawngpui thawm ka ngaithla vang vang kha ka chhak kan hawi chho chiah kha kan ki zar chu lo ding ta luah mai ni kan ka bulah khan ui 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 he he mihring nui ka zawn zawn rawh se kar haw rawh kha ti kan kan vua kar haw rawh inah kha tia a mawngah khan hmawlh khan ka va vua. Amah bawka chu chu nu penna chuan a peng phei ve leh ta a nih chu. Chung chu ka ngaihtuah nge chuan ram huai nge nge thla nge nge der kan bawng leh bawng lo pawh hriat theih tawh loh chu. Nuai tawh bawk si tiraw chingpiru nu nen tiraw. Aw chuan tikhanin ka phei nalh a, a phei nalh mah khan a phei leh ta chuan ui lehkhalh chi pawh ni si lo kan nghah mai loh chuan ka ti chutia ka tih lai tak chuanin enge lai king hi i siang tiraw lai king lai king enge U leuh ang chi hi u leuh i hriat tiraw a thlawk ve deuh kha khami thlawk khan ka a rawn thlam te oi kha taka ka phut ropui dan zia ka van ka tawng thei deuh tho in ka hlau lo ka tih rual rual khan a ke a kut kha a thap ve tho ania a nihna te ka hlau ve rilru deuh tho a thinlung tak chuan an kan baw leh kha mihring awm dan ka ngaihtuah khanin ka hlau ve tho si khanin khami u leuh rawn rawn thlawk in a ka nghawng ka nghawng kha ka hre ti hian phun a si dawn aw thing bul a ti em ani ui ka au ropui le ka phiat bawk a ti khan ka phiat bawk a ka au bawk ui ka thi dawn hi ka thi dawn ka ti kha en pawh en pawh ka en ngam hlei nen keimah ngaihtuahna zawng chuan khami ramhuai vel khan min rawn khawih turah khan ka ngai ta maw chuan ka khawih ngam lo reng reng a tirah chuan chu ka khawih chu a thamna bawk se khian Aw eng thil nge aw ka ti kha tiang kan en khan chu u liuh te chu lo nia mahse ri kha awm lo khan a thlawk thla ve leh ta chuan tikhanin ka kal leh ta ka bawng pui ngai thla bawk chuan ka hawn loh chuan nizana a lo haw tawh bawk si loh chuan ka pa te min hau dawn hrim hrim ka ti sana kha khak lai khan kan bun lo ta upa in Keini chu ni suk chen kan tih ang hi an tawngkam i hre ngai em? Ni suk chen a nih tawh chuan mahse tlang chu tihian a hliah khuh daih tawh ta a ni. Kawr kuam kha a ni bawngpui ka channa chu a kalna khan zu kal a ngaihna awm lo hrim hrim. Chuanin engtin ka ti ang aw reilo te che ka zu chhuk thlang a lungin ka vawm vak ang a kan bawngpui ni chuan rawn chho miang ang ka ti ka zu chhuk a ka zu vawm ta kha chuanin. Ka zawvawm vak a lung khan ka zawvawm vak a zari zari tih phah khan ka zawvawm vak khan a rehna reh vek bawk si chuanin ui tih ngaih nawm lo ka hawn ngei ngei ngai che ka hawn loh chuan hmanlai chu keini chu kan nu kan pa te thui kan awi nia kan pa ten a ti rawh hawn rawh rawn rawn rawh va khalh rawh an ti chu khalh hawn ngei ngei eng ang pawh zan ri pawh an se khalh tawp a nghah tawp tur kha an tan ka hlau ve tho chu ti takin kan la lian lutuk bik chuang lo chuan ka nghak char char ta chuan chulai chuan thing hei enge thing buk thing nu nghak kan tih hnuai hian ka thu ta maw chutah chuan chingpir nu bawk chu rawn fuh leh ta a nih chu ka en lo hrim hrim keimah chuan ka en lo a fuh tih pawh hre chuang lo hrim hrim nge naute chah hian a tap ta ngek ngek mai maw ui tute nge heng lai nau dang a ka ti khan hawi chuan chingpir nu khan oi mi khap miah lo khan mi rawn en a ni chu a mitthla khap loh reng reng hei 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 enge kan hmuh duh zawng kan va en ang khan mi Uluk lutuk khan min lo en ta a ni, mit khap lo khan. Chuan umm ang te ka ti ang ka tia chuan ka vawm ta lung chuan ka vawm a thlawk ve leh mai ta mahse kan bawngpui ka zawn hmuh kha ka duh si, ka zawn hmuh loh chuan ka ti ni tla dawn ruai ruai tawh si, ka hlau thawng tawh si, ui han tawngtai ngawt ila ka mai mitchhin nan i ramhuai na tawk hi min lo tham leh ting se ka ti tawngtai ka hawi ka hawi tawh mai se mahse bawng ka hawn loh chuan ka pan min hau ang tih ka hlau si. Chuanin ka nghak ta che khua kha a thim khua kha min thim hnan ta a ni chu thim ta a ni. Tlangzawl kan khua atanga ke in thum vel ang a ni chu tlangzawl khan ka chhut ta ran ta thim ta khup ta thim thleng ka nghak anga rawn chho lo chuan khumi a tlatna khan ka zu zawng leh mai ang ka ka tia chuan ka khua kha ngawr a thim upaina unau hmel haih an tih ang kha maw mi hre ve thung khan unau hmel an tih khan ka chhuk thlak san ta chuan a tlatna thin ngai bawk ruam lam kha ka zu pan leh ta chuan ka ka piah khanin a ri sun sun ka hmuh ka hre thin mahse chaw thim tawh chu bawng nge eng nge eng sa nge eng nge tih hriat miah loh kha a ni ta a ni aw chutah tak chuan ka sawi tur chu chuan kan khua dam lo kha thi lek lek a kha a then te chuan a hei a tun chah in pawh hi kan khaw var tawh lo ang a an tih a kha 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 mihring a kha a hmel chiah kha a rawn lang ta a ni chu ka hawi phei khan maw e kha ta ka hlauh dan zia kha chu a rak in ka rak ngam lo mihring kan lo ṭe tuar tuar chuan kan la hlau tawk lo an tia hei thil na reng reng pawh kan ang vak vak chu an lan tawk lo an ti na chuan aw hei hi ngatinge a dam lo an ti bawk se ka tia amah kha a hming khan ka va ko va maw chuan min chhang lo hrim hrim ta chuan a let leh mai ta enge ka tha vah min man an tiang kha i hre ve tho ka mur heta tang hmul thi kha ding ur ur mai ui ka bawngpui khawn bawk si loh chuan ka ti ka pa in min ka pa kha min hmanlai chuan nu leh pa thu awih loh chuan in in vuak tawk tawk kha ni tawh mai se i kut dawr an in lap thuai khan ka nghak si ka nghah loh chuan bawngpui hawn kha ka duh bawk si chuan Ka kal ta kawngpui kawng zawh lampang chuan khami in lampang pan si kan bawngpui tlatna tho chuan ka kal chho ta. Chutah chuanin unau ka tit mai, a upa zawk kha tehkhin nan mipa a ni ta maw, nau zawk chu hmeichhia a ni ta a ni. A upa zawk kha kum zat chhut taina kum 11 vel a nih ka ring chutiang mi chuan nau kha kum sarih mi kha ram lam pan khan a lo kal ta a ni. Aw, zanah chuan. Aw, ui bawia khawi khua nge ni a, khawi awm nge ni a, hemi khua hi ni em? Engin tih dawn bawk in zawng ve dawn a mi? Ka ru bawk in zawng bawk kei pawh bawng ka zawng a khawngin kal dawn ka tih kha min chhang lo hrim hrim an unau chuan chu chu khawngin kal dawn ka ti nge min chhan lo nge ti nge min hre lo mi? A thingtlang chu kan inhre pawh vek a nia huat teh ta a ni. Min hre lo mi khawngin kal dawn ka tih khanin min chhang lo hrim hrim a a u zawk chu hmasa ta naupang zawk te chuan a zui ta a ni. Ui enge nia kha lamin kal a enge awmzia ka tih chuan ram lam pan khan an kal zel a ui enge maw a chhungten an hau nuar ve aniang bawng zawng tur an ti ve aniang chu in tam tak khan bawng kan vulh tlat a mahni bawng bawng zawn an sia teh khian a kan bawng kan hawn loh chuan kan nu kan pa ten ih kal leh rawn tih chuan zanah pawh kan kal mai ania khatiang ang khan an nu an pa ten an rawn hau anga an ti lungawi lo ve deuh aniang a. Ka zuk ka zuk um phak anga an bawng leh kan bawng chu zawn kawp a ngai dawn ni chu ka ti ka thla muang tuk naupang pahnih ka hmuh khan kei aia te zawk kan fa te rual lek te kal te chu ka ti oi um phak tik reng reng khan awm lo reng reng um phak ngaihna khan awm lo reng ui nichin lawk khai khan ni bawk se ka ti ka kuk thin a reh si ui mama leh mami te u khawngin awm ka ti ngaw ngaw dur pui hi awm ta maw chu chu kal Pe ngaw durpui kan kal pel chuan tul pik tul pik i hria nga tiraw lo kan nei tawh nia khami tul pik ah khan kha kha bawng tlatna chu ni ta a ni tul pik kha va chhuah phei ngei ngei ngai ta a ni tul pik ah sawn an lut phei anga tul pik ka chhuah phei chuan ka hmu hrim hrim ang ka tia. Ka tlan phei ta vak ta anmahni hmu tur chuanin tul pik ka va thleng kha anmahni chuan awm lo reng reng. Khang te kha tun hnu ka ngaihtuah eng nge niang le tih ka ngaihtuah ta a ni. Tunah e ramhuai lampang nge ni ta nge thla nge nia eng nge an niang a an tawng bawk si lo min en bawk lo reng reng an unau khan min en lo hrim hrim an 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 kal ngai khan an kal miah miah mai a ni. Chu an pa ten an hau a ni dawn a ni ka ti chu tul pikah chuan ka va hawi ka hawi a an hming chu chu Khua thim tawh chuan naupang chu tu tih hre hek lo i tun enlai ni se chuan khami thingtlang khua te chuan tu fa te tih ka hre dawn hrim hrim eng eng hriat tawh si lo. Tu nau te ngei nia ka tih kha min chhang bawk si lo chu tul pe ka chhuah pawn awi bawiha bawihi khawngi nawm a bawng in zawng ami lo kal rawh u eng bawng in zawn lo kal rawh bawng kei pawh bawng ka zawng a ti ka va au vak awi thei reh tak a reh a reh tlawk tlawk bawk chuan Chuan kan pawngpui kha rawn chhuah tun a, na helma rawn chhuah chuan helma tul pik lama rawn kal ang tih khan tul pik kha ka zawh phei kha ka duh bawk che, hawn ngei ngei ka duh che kan ti zar kha chuan tul pik kawng kha ka zawh phei ta zar zar ta saw mai i hriat theih ang tuk chan an tih hi hria. Tuk char tak chu ka la hre lo mai. Tuk chan chu maw lo kan vat ta maw lo kan vat ta. Kan vah bak a kha e ti hian e kuminah lo kan vahna chin a kha ten kan nei ta a ni. Hemi kan vah bak kha chu thing kha a awm tak khawp tak chu kha kha ka tuk chan a ni ta kha kha a lo lian tawh sia kum khat lo ni tawh loh chu khami hnuaiah khanin bu ruah ruah kha ka hre ta a ni. E zar in chiah chu ka tlan phei char char ta chuan a lo a lo ding luah mai a ni. Ka rawh lek a tia ka vua a kal ve mai ta kawng pangai deuh khan a kal ta chuan Ka khalh zel a, ka khalh zel a khami ngawpui kan han lut tur kha awi a chak a chak lutuk khan thlang lamah zu lim thla leh ta anih chu e e keimahna ka ngaihtuahna zawnah chuanin rawn hnawttu awm ang khan a hre tawp hemi bawngpui kal buk buk a kha hei teh khian ena enge a hlauh zawng takin a rawn bar a khalh nge ni ka ti ang rawn ti ang tum khan ka awm tia awi mei kawh upa ina mei kawh in a tlan thla tih zawng kha a tlan thla ta puat Puat mai se, mahse a kal dawn, a kal dan khan in lam pan deuh chuan ka hria keimah chu ngawpui hi ka pal chhuak anga ka ti ui ai mithlawn a ni tawh, ai mithlawn chu i hria anga tiraw a thim ropui si che aw chakai mai chhir in chhilh nasa ta a dap hian ka in dap phei tak tak a nia tel a dap hian ka in dap tak tak a nia eng anga ram huai huai sawm pawh a lo thleng chuan ka hmu dawn lo hrim hrim tikhan kan bawngpui ka zar i zar tikhan ka au zel bawk sia kha kha hetia kei heti ngawpui kar ka kal kha ani kha a rawn chho ta A chho tura ka ngaih kha a chho nge chho mahse amah pawh chu thawm te chu enge pakhat chu rik tluk tluk thum bik chuang lo ta a ni. A chho tur ka ngaih kha leh khalh kha hetah khan pengah khan ka lo ding ta rawn chho tur nge a kal tawh nge ka ti ta ka ding a ka au reng tho ta a ni keimah hian Zari Zari tih hian bawng hi hming hi kan phuah ve vek ta maw Kikuali te kan tia Senchal changi te kan ti ta kha an hminga kan koh hi chuan an hre tawp ta. Khatia ka tih khan a rehna reh tawh ui tia ka tih chuan aw hei a sana kha lo bun ta ila ka keima ngaihtuahna chuan zan dar sarih vel a ni ka ring a thim a thim dan zel ai mi thawn tak tak a ni chuan ka haw mai lo chuanin ka um haw ka tia ka pa bulah dawt ka sawi anga ka rawn um haw kha ka hma kal zel ka ti mai teng tih ngaihnawm lo reng reng ka ti ta a ni. Chuan ka tia ka kal ka in let chho a vawi leh khan a dum dei hian a ti a, ui nasa lutuk khan a rawn eng ui dum dei khan leng ta chum chum mai ui dum de tam chia em em ka tia tihian ka kut te chuan ka beng mai mai ta mahse dum dei hi an mawng hi a lo eng daih a maw pakhat kha ka kut a rawn phawi chuan ka hmet an mawng hi Hei an mawng hat thar si lai an vuah a ni. Nei ve ta keini mihring a nuam nuam ka ti a. Ka chho ta te khan in lampang pan chuan ka kal ta zel ta a ni. Chuan in khaw khaw enge enge khaw tawn tirh kan ti ang deuh a ni chu keini chu kan khaw tawn tirh kha ui thlan mual ni tlat sia pal ngei ngei ngai sia. Chu chu khatia ka kal chho zel a kha thlan mual kha kal ngei ngei ngai ta chuan thlan mual kawng a nih chuan thlan mual pal lo zawng ka ti ui Ka beng hi ti hian ka hup ta, ka beng ka hup ta, thim tawh mahse ka mit hi ti hian ka hup ta. A mai mi chhing titih kun titih deuh seh khan upa in thawk chan ven ka thaw ting deuh khan thawk chan ve khan ka thaw tak tak a nia. Ui tih ngaihnam lo ka lehkha thiam kal chho ve mawp mawp mai ta ni ti khan hawi loh theih ni lo reng reng. A rawn au kha maw, hawi loh thin lo reng a thlan mual tang khan a a thlanah mi an kal a nih chu anmahni chhungte ngaiin ka ti ve mai. Mahse an an tap rawih rawih a van tap nasa em em a van lungchhe awm em a chhungte ngaia lo hei thlan mual hi thingtlang chuan zan reh pawh kan ti vak lo maw kan kal a kan tap rawih rawih ta a ni. Oi chutiang chuan tu chhungte tih thil hriat nan tur leh thlan mual hi a tawn zawngin ka chho anga a tap chu ka sawm anga hawnpui ah ka han sawm tiang ka tia. Thlan mual chu ka lut chho a chuan oi a ṭahna lai kha a hmuh ka hmu lo reng oi amah kha a tap ropui san nu lungchhe lutuk ah khan a lo tap ta a ni. Nia ka ka ngaithla ka ngaithla kawr nu i hria em? Aw kawr nu chu hria. Kawr nu lek kha lo nia kawr nu kha lo tap a nih chu. Mihring tah ang khan. Kawr nu tap i hre hre si lo. Aw an an sawi ka hre nual tawh mai. Oi aw mihring nutling. Aw tikhan kei chu a tak khan ka tawn avang khan chu tikhan a ni ta a ni. A nutling lungchhe em em a tap khan mai thlan mual a khatiang lungchhe lutuk a tap chu tih ngaihna awm hlei lo chung ka chho chu. Chu a hram a ṭahna lai vel ka en khan ui helam len ah hian ṭap an awm a ni ka ti a, an awm bawk si lo. Thlang lam ka en khan ta hei leh lampang thing zar ka en khan hei a lo fu dum lo a maw. Hei nutling lungchhe em em a ṭap kha a ni mai, a ṭap hliam. Ṭap thiam hle a ni maw tiraw? A ṭap hliam hliam mai a ni. Chu eng nge i hre thawng a hmanlai pasal tha te pawna sa an kah dawn reng reng hian kawr nun a rawn ṭah khum chuan kan hlawhtlin an ti ang deuh kha an ta maw? Mahse kawr nu ṭap la hre lo tan chuan pasal tha pawn zam ve a nia, an haw vang vang mai a nia. A ṭap ila hre lo a mah i hre ringawt ang tiraw? Kawr nu chu an sawi vel chu ka hria a ṭap ila hre lo maw? Awii nutling duh tawk a lungchhe em em a ṭap hi a ni mai, a ṭap hliam hliam mai a ni. Anmahni hmu lo tanah chuan e la lungchhiat na kha a dik thawt mahse a hlauhawm zawng a chho chu a hlauhawm lutuk ta. Ramhnuai chuan hlauhawm leh zul ngawt ang, a loh theih loh zanah ngat phei chuan tawh rawh. Umm zan ngawt. Mahse lehlam chuan ka ti tiang lampang hi Pathian khawngaihna a zarah ka hlau lem lo a maw. Ka chhuan chu ka sawi khan pakang hi ka hlauh em avangin thil dang ka hlau lutuk lo ta. Oi kawr nu li ka lo nih chu ka tia amah kha a fu kha a thlawk sawn leh ta a piah thlan mual a mak ve lutuk thi thar lam deuh chungah khan a tap mai khami thi thar lam deuh ruang chung a nge ah khan maw a va mak tak ve a kawr nu chu nang pawh in hria hria tam tak an awm dan ta a ni oi lungchhe van kai hian a tap oi tu nu nge maw chu aw tih mai tur hian a tap hliam hliam a ni chu i chuan Ka kal ka haw chho ta keimah pawh chu ui ka bawngpui kha ka hmu bawk si lo, in a hawn loh vaih chuan ka tia chuan a tawn tirh ber kha hetah hian bawng rawn kal hrim hrim i hriam kha ui tu bawng mah haw ka hre lo hrim hrim, bawng haw awm lo hrim hrim, bawng rawn haw rual bawng rual te chu dar thum khan an rawn inkhalh khawm vek tawh a, an rawn khalh khawm vek tawh a bawng te chu tunah haw na hun hle lem eng nge tih a chuan kan ki zar hi haw lova kan zar hi chu chu ka zawng a ka ti. Chu chuan aw a van buai thla ve aw in zar chu inte ngei tih a chuan ka zuk zawng a ka hmu zo lo a ka hmuh kha ka rawn khalh chho a tlan chak sia khaw lam pan a rawn tlan a a hnute tang lutuk a naute a zawng a nih ka ring a khaw lama pan ka ring a khaw khua rawn luh ka rin avang a rawn um chho zel ka nia. Ai bawng rawn haw awm lo, bawng rawn haw se hei kawngpui bul chiah ni maw ka hai dawn lo hrim hrim a tia. Umm chutia nih chuan ka ti chu a naute inah kan thlung sia, a naute inah kan thlung a tui hal tawh sia chu zan khat a haw tawh lo, a zan hi chuan naute a thi thei dawn lo sin chu chu keimah pawh ka mang ang ve chu ui chutia nih chuan ka ti ui thih leh thih ka ti. Han tawngtai ai chutia Pathian ka va dim lam ni lovin a tawngtai kha e te khan a mal min rawn sawm a chutiang te lampang ni chuan tawngtai lam kha a lang tawh lo tawngtai chu ka duh lutuk tho mahse tawngtai min vengin veng loh lam ni lo khan ka kir leh ngei ngei ngai a ni chu bawng haw a hre hrim hrim zat tawn tirh ber a hmeithai nu khan maw bawng rawn haw chu hei bawng chuan keh a ri thut thut a thawm ah khan bawng haw awm lo i bawng rual chu dar thum khan an rawn haw kim fek An rawn haw khawm vek a ta, an rawn khalh vek a chu chumi hnuah bawng pakhat mah rawn haw awm lo a ti ta mai se e chutiang chuan khawiah maw penga ka kal leh ngei ngei ngai nih chu ka ti ka let leh ta char char ta nih chu ui tih ngaihnawm lo hrim hrim chuan aw chuan ka ka let leh char char chu kham khawk rawk kan tih kha mi zawn in ka awm ta chuan I sawi ang deuh a, kan sawi ang deuh chuan tawngtai te ka duh ve tho ta, ka tawngtai ta a ni. I tawngtaina mi reng reng i tawngtai reng reng i tawngtaina hla thu a lo lan hi chuanin chutiang ka chiang chuan Lalpan a pawl che ni chu an ti a ang tia kan tawngtai theih pathawp uluk taka ka tawng kha tai khan kan amen khan awi ka rilru rawh hla rawn lang chu awi Pathian ka va deuh lam nia va kal ta la ka di run a ti Dei mai. Aw kha kha ni bas va kal ta la ka di run a tih hla kha a rawn lang tlat bawk sia. Ui eng em zian anga i rilru rawn lang lang kha ni mai lo an ti bawk sia te kan mai mi chhing leh thin ui va kal ta la ka ti kha mi ringawt kha lang bawk si chuan chu mi pawn i tawngtai i uluk i uluk lo ania ui uluk theih pa tawp a e mi ri hriat loh tur ka tih pawn kha kha a lang alawm ka ti a ni thei lo awm ang lo khatiang hlaf sawng te a lang ngai lo tia chu a chu ka hlau tawh tho chu ka tawngtai nang pawn i tawngtai ka hlauh tawh vang chuan chuan ka tawngtai khan a Ka rilru khan kha hla ringawt kha rawn lang a nih chu. A then chu thlarau thianghlim thu ro nun lem lo tir ang che tih hla kha lang kei chu va kal ta la ka ti ru. Tawngtai zawh vel leh Aw ka en chim lo ka en ka en chim lo eng nge kha. Well a tha thu ka hre tawh lo. Va kal ta la ka di run a ka en chim lo di run pui va hlan ta la ka hma ka va hlan ka hmangaihna bia thui va hlan ta la tih kha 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 a lang zel. Ui eng ti chiah ui kei chu ti ngei nia mun lo ka ti vawi li vel ka tawngtai lo chu ka tawngtai chu thlamuanna ka dil ve tho lalpa chu tiang ka tiang chu ka hring nun chu ani a ka tawngtai thu nen lam khan ka kan sawi lawk ang lalpa ka hring nun chu heti hi ni mihring mihrinna pawh heti mai kan ni kan aw ni se nem di diai bawk se lalpa eng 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 ang pawh lo ka che tumah min hlau dawn bawk si lo kan bawngpui hmuh ve ngei ngei ka duh bawk si a chuti khiti min tanpui rawh Ka tih khan ui va kal ta la ka ding ru. Ai kohhran mi chuan sia sia an haw dawn sia huat ngawt theih pawh a ni lo a. A lo lang miau si te lo. A lan miau si chuan ti ki lam hle nen chu chu ui va kal ta la ka ding ru na ti ringawt nanga chu ngawi rawh kha mi hla sat tu kha ngawi i chhe lal dang lo in a sa thin ka hria. A ni mai thei. Hmanlai kha mi hla ui ngawi rawh thil dang a ngaihtuah theih a mak lutuk. Chu chu tih reh ka tum tuk a, ka rilru ah pawn he hla hi paih ang chutiang ka ti hetiang Pathian Pathian hnena tawngtai kha tiang hla a dik lo reng a ka ti a, ka han tawngtai a kha hla te oi ka bula rawn sang te khan duh nih chu va kal ta la ka di run a ka inchim lo di run pui ka hmangaihna biahthuah va hlan ta la ka di run pui chu tih kha a lang tlat mai se mahse lehlam a mahse lehlam a chu a lan miau chuan tih lam hek lo chu chumi zan chuan ngawrah tak tak ka fiam thu lo. Tam dan dawt a nih chuan tih hial na chhan chu sana kan nei ve lo maw ka hawn meuh kha chuan dar kua deuh thaw a nih ka ring. Mi pawh ni va huai ve min ti a ka huai a ka huai lo enge kan tawn sabawp upa an tawn sabawp an ting deuh kan tawn sabawp tawh vang kan tawn tawh vanga kan huai kha a tul ve tawh ta a nih chu eng pawh thleng se a hun lo a kan ti thei chuang hlei lem ka ti khatah khan kan bawngpui kha Bawng a ni lo a nih ka ring tun hnu ka ngaihtuah hian. I hmu zing bawk sia tiraw a ni e tiraw. Ka hmu zing sia a zar te chu teh khi nana mai mai ram hnuai tlat ta tiraw zar hi kan ti a hnim pe lai a chawl hmiah mai mi rawn en mai min en a haw haw na hun khan a kal mai a khang te chu chu kham thut a tlan thlak ruk mai no kha ka ni chiah ka sawi kha maw khang kha bawng anga a rawn chang nge niang tih mi keimah min rawn fiahna tih te kha mi unau pahnih kal te kha eng mi nge an nih tih te hmu bawk a tiraw aw kha ang te kha engtin nge kan tih ang chu ka ti ta a ni chu kan sawi tuna ka sawi khua leh eng lo hi sawi ngai chuang lo ta a ni a chhan chu mahse tehkhin a mihring chu eng nge kan khua leh tui te chu ti kha ti tih awm ve thei ni vang khan kha vang khan nia keimah chuan ka hlau lo. Ka va cho lam ni lovin chuan chu chutiang chu ni ta ni. Keimah ram hi ka riak zing lutuk. Ram riah nan ten thil ka tawng nasa lutuk. I enge lo thlo hlo thlo maw i keini hun lai ti ve khang lai buh tu a buh chi lukham a ram riah hi a thiang lo kan ti ta maw. Mahse tun ang lai chuan thiang leh thiang lo awm tawh lo ta buh tu ten ram an riak ta ni. Hmanlai upa chuan buh chi lukham a ram riah a thiang lo an tia. Eng anga lo hla pawh ni se kan lang fek ta buh tih hi chu ka buh chi lukham a ram riah thiang lo te hlo thlawh lai hian chuan keimah in ka riak ve mai a ni. Oi khang ka riah lai te kha a mak lutuk kei chu ka tiang a a kha tiang a chu eirawng in bawl sak kha awm ve chuang lo kha tiang kha ka tawng nasa lutuk rawn lut tur ang hian thlam nih kha te rawn rap thuam thuam in tam lutuk kha tiang kha zanah maw nangmah in i riak dawn sia min rawn koh te ka hming te min rawn koh a lo awm. Chu chu kohtu hi i tawng ve tawh em? Kohtu tak chu ka la tawng lo. Ai kohtu hi an tawng nasa lutuk a maw tam tak hi chuanin hei ramah thlamah ka mu a, ka hming pawmin rawn koh nawlh a tih ten tam ta a ni. Aw thaw i nge thawnthu chhiarah te chuan ka hre nual a maw chutiang te chuan nang chu an tak ngei ni lo tawng tawh a. A kan kan hmingin min rawn koh tawp min rawn koh tawp mahse ve ei ta ila engmah awm lo kha mahse kha kha Vawi khatna ei loh tur a ni ta maw? Vawi thum tal hi vawi thumna chuan mihring an in ta a ni ta a ni. Keini chu khatiang kan chhut lo ta a ni. Chu hlo thlo te chuan Enge luipui kamah te kan riak ve nasa ta a ni. Khami kan ram riah kha kan sawi kai luk ang. Ram kan riak ta a ni. Mi hian dawi viau tura min ngai a, a chute a ka va cho lam lo ram kan riak chu ei ka ram riah te chu ei hlo thlawh te chuan keini chu ti tawp ang nupui fanau rawk chawm kan ni ve maw enge a thih leh thih dam leh dam tiang deuh kha ni ram kan riak char char ta ni ui zan khat te khan umm upa in an ti ta ni. Ram i riak ta teh khin a nang pawh thlam a lo awm ta ta rawh. Thlam ah khan teh khin a nah mai mai nangmah che khan riak ta la, thlam ah khan thlam kawngkhar awm ta ti rawh. Thlam kawngkhar ah khan thu la, i inchhung lampang hawi khan chaw ei la, khata chaw ei ngam kha chu Pa pangngai tak a ni an ti. I hrethiam ka sawi dan khi chu hei tlai khaw thim tawh ah khan khua hei ram hei ram kan riat hlo kan thlawk in khua thim vek tawh a ni. Chaw kan ei ta a ni thlam hemi thlam kawngkhar khami khami englo ah khan kan thut kha inchhung lama chaw ei inchhung lama Kha lampang bang lampang hawi deuhin pawn lampang hawi lovin pawn lam hawi lo chhung lampang hawi a chabar malh malh thei chu pa pangngai tak an ni. Boruak lampang hnuchhawn ang a ni maw tiraw pawn lampang hnuchhawn in. Chu chumi zan te pawh chu khi chu a kha kha enge i hriat theih zam tur chuan pangen pangen chu hria aw pangen ram kha kan nei miau mai sia kha ang kha ni ta ni mahse mahse an sawi zing khawp mai pangen ram pangen eng eng ngen pangen ram neih kha ni ta ni chu mahse ka hlau vak chuang lo ta mahse tehkhin anmahni hi va cho lem loh chuan engtin min ti bik chuang lo mahse thlam sawi chu inching ve deuh mai. Nuam awm lo ve thlam sawi chu. Aw mahse leh lem i rin ai ka huai mahse pangang hi ka hlau ni mai maw thil dang ka hlau ma an hmuh theih chuang si lo chu chu khami zan chuan chu hlo thlawh hlo thlawh hi zun thla hlo kan thlawh ta ni hlo thlawh hnuhpui hnuh hnuhpui Kan thlawh hmasa ber a, hnuh nau, hnuh thial kan ti ta a, hnuh hnuh nau kan thlawh khan kan riak ta a nih chu. Chuan mi thla va tawm reng te lo nuam bik lo a, upa in zawng hmai zah mah na in an tia maw, ei leh in te lo hau tak ve bawk sa ngawt a, thlam kan nei ve tawk keiman thlam ah ka riak ve mai ang. Chutiang chuan ka thi bik alawm ka ti ta a ni, thlam ah chuan i sawi ang kan sawi ang chiah khan Thlam ah chuan nitlak hman kan bang lo hrim hrim, khua thim fe le kan bang chauh ta a ni, eirawng kha ka bawl ta a ni. Chuan chaw kha kei malh malh ta kei kham ta, kan chau tawh chuan hna kan thaw kan chauh tawh chuan mut mai kha a ni, thlam ah khan ei oi kha butupuan hre ngai em? Butupuan kha kan kan dung chhir tawp mai, dung chhir hre em? Kan dung chhir tawp ta a ni butupuan kha. Thil i hre em em teh Butupuan kha kan deuh reuh ka ni a vangin maw Butupuan kha kan dung chir tawp ta a a bak beisei awm lo khatia kan muhil kha min rawn ko an awm ta a ni ka pa khan min ramhnuai a i riah reng reng in vawi khat kohna ei loh tur vawi hnih vawi thum hi ngaihchan tur a nia an ti a chuan ka hming kha min rawn koh nalh mai a ni kan thlam piah hemi thlam a ram khan a tui khawh thlam ve ta a ni tui kha min rawn koh nalh ta a ni. Kha lam ngaihtuah tawh hek lo i ka ei nawlh mai sia chuan chuan enge ka ti tha tha thlam kawng kha ka enge tunge ni a enge hei ka mu tawh dawn a tunge lehlam mi te min hei kei pawh ka riak a in riak ve mi ka tia engmah ri vang chuang chuan a kan thenawm kan ri pass a mi rawn bawl leh lang tu kha keimah khan hau leh saw saw mi bawl a hra se ka ti chuan ka mu leh tan ka mu chiah chu Hei thlam kha the thlam hi a lei kha kha mau phel te kan dah ta chuan hetah hian a lawn kai na kham leh ta tawk a lawn kai a lawn kai chhuak che te te a rawn rap te ke tat kha a ke berh tat ri kha tian a rawn rat ta ui lo kal emaw ni maw ka tia ka tho ta a ni kawngka ka va hawng ta a ni tunge tih leh phe zuai ka hmu a phe kha mi leh sa ka hre lo hrim hrim enge ramsa nge ramhuai nge enge sawn ka hre lo hrim. A tu nge mawi ngei lo leng dawn maw te chu i tlan leh daih nge awmzia lo kal rawh hei ka la mu lo ka mu ve dawn chauh a ka mu ming mai mai lam tu nge ni a ka a reh vek tho si chuan ui kan then kan kan ri pai chu a chak lo vang chu aw nak tu kan ri pai mi bawl pei mi fiam pei vang Keini hunah chuan ball a awm lo ta maw fiam kan ti min fiam peih lutuk he pa chu naktu chu a chak lo teng chu ka ti ta a ni. Khami zan khan vawi engemaw zat ka ti khan rawn ti ta a ni. I mut te pawh a chhuak lo mi te pawh chu a tukah chuan ka hau ta ka va kal phei ta. Enge nizan kha te mi rawn tih vak vak a mi ti mu thei leh ni mu te engmaw te enge ka thla mai lo kal a cha leh i ke rawn tat a cha leh thlam kawngka i rawn kik a cha leh. I nawr hawng a cha leh i lo lut a cha leh mi rawn kawp a ka ti eeh tise ka lo kal lo hrim hrim nizan phei chu ka khua kha sik deuh reuh a e khami tlai ka bang chiah ka eirawng ka bawl a ka mu nghal char char ka chhuak lo hrim hrim a tih atang eh chutiang chuan eh tunge aniang a enge eng awmzia chu chu ka ti Ngawi rawh, kan ri dang te nangmah ngam tlak deuh te rawn fiam chen awm in le a ti a, ka hre tawh bik dang chu chu min lo fiam a nih chuan min lo ah min lo fiam min lo fiam chuan chu chuan se zah inah chuan ka ngai chang a ni chu ka ti tho ta a ni chu kan ri pa chu nia ngai chang rawh ih a phone hi a awm ve hek lo khang lai chu ai talh kuang in biak i hre ve lo i hre tun hma talh kuang chu hria e. Kan inbe thin. Toast a inbiak hi hre ngai. Toast lai chu an sawi ringawt ka hria ka hre pha lo maw ka hmu pha lo maw. Dot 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 tih kha khang khan kan inbe tlat tlat thiam ta maw. Ui khang hun nga ti khi i hre phak lo tiraw. Hre phak lo. An sawi chu ka hria. Chak deuh sin zual ko ah kan hmang ta. Tlang leh tlang ah te pawh tikhan an ti ta. Aw tlang ah tehkhin nan ah aw ka sawi lai kal ka hlan lo khalai kha kan sawi lawk ang toast lai khan kan inbe ta tiraw. Chuan Ke chu das das dot das an ti ta ni kha a a number kha kan lo chhinchhiah ta ni zual ko chu chu thi tih kha a hriat theih vek ta ni das das dot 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 das kha an ti ta kha ang te kan mahse talh kuang khan a vuak khan a lo theih ve lutuk sia talh kuang khan kan vaw ta ni chuan chu kan ri pa chuan talh kuang i vuang a ka vuak a tlan daih dawn sin ka ti Aw nge tlan ngawt anga i vuang a chuti ka ti chu i rawn ti dawn ang a vawi kha rawn tih na che chuta chuta chu chu talh kuang khan hei talh kuang pawh dot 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 das das dot dot das tih kha hei keini hun lai chuan a aw b kan zir tlat a maw a b c kan zir ve lo ta A aw a ke kha ke kha tehkhin nan ah mai mai i hriat thiam theih dan chuan a kha vawi khat vuak ni ta se chaw kha vawi thum vuak a nih chuan vawi thum chu a hawrap khan lo rem khawm thiam mai nih chu tikhan i hrethiam thei mai ang tikhan an lo rem e hmanlai mi kha kan thluak a tha ka ti tun hnu ka ngaihtuah hian maw a rit hei chhiar khawp a rit ka ti chhiar khawp hi ai mathematics arithmetic kan ti mai a khatiang kan ti ve lo khatiang khan pakla hisap khan kan ti zung zung ta a ni tehkhin a tih chuan vawikhat kan vaw ta hetah z a nih chuan tehkhan vawili vuak a nih chuan das a tih chuan das dot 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 das an ti ta khatiang an thil sawi tur kha kan hre zung zung mai a ni in lo remkhawm zung zung thei tlat a aw kan remkhawm a kha an sawi tur kha kan hre ta a ni Chuan chu tunah khan ti ve chin tel min bo duh ang. Bo A toss lai pawm tawh chuang lo ta tiraw. A vang tawh lawm toss lai pawh hi maw. Das das dot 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 das ti kha kan inbiak ta chu tarh kuang pawn a lo inbiak biak theih lutuk chu kan ri pa chuan a ti ta chu. Amah chuan i lo tia chuti kha ti a vawi khat englo na hei rawn ti dawn nia tia tarh kuang kha chu nia ka lo ti chhin a lo kal anga a lo kal loh chuan tih leh lam chuang lo niang chu ka ti ta. Khami zan chu lo kal miah lo kan tawng a hriat nang chu ka ti. A nih pawh ni. Khatia i kan pawt chat hlauh ang che anga an koh vui khatna chin ei dut khan enge a rawn huang tau ve ni tur ang ngai tiraw. Nang pawh ram hnuai a lui kal mi ni ta tiraw. I hming puma vawi khat an rawn koh chuan ei miah suh. Mi vawi khat an kuk pawn chhawn loh tur. Kha kha upa upa duh loh thil a nia maw. Khang kha a chhan chu Vawi leh vawi thum ah chuan thu hran a ta a ni. A tanpui kan ngai te pawh an lo ti thei ta a ni lui kawr ruam ah chuan maw kha kha ni. Vawi khat kuk na ah chuan a nga rawh kha an si lo. Khatiang kha thil awm ve thei a ni ta maw. Chuvang chuanin vawi khat kuk hi chhawn miah lo tur a, vawi khat min kohna pawh chhawn lo tur a, a ramhnuai riak lem lo tur a. I riak ve tam lui kan la ten riak tawh a lui kan la tak chung ve khat chu ram lui kan la riak tawh a nang man riak ngai lo chuan keimah kan la riak lo ka pa ten nen kan riak e nang mai riak lo chuan thil hi a hriat fiah thei lo chuan mahni riah hian hlauhna nei hian thil hi kal kawp ve ta mu ani duh ang ka ring ani duh hrim hrim te khin na mi ta sela tak dah thu hla te duh kha ta mahse in ti pau khawp ve ngai ta ni mahse te khin na na mi ming rami lo riak dawn tan Oi kan thil sawi leh thil en pakhat thil hrilh fiah che ka duh lutuk thin vang a ni. Ram i lo riak dawn ta ni tih khin loh theih loh na avangin nangmah avang khan sawhthing i keng ang. Sawhthing kha i thial sawm anga i phuh vak ang i bul velah khan. Kha kha ngo nei reng reng hian an hlau vek ta chuan ramhuai pawn an hlau. Kan pipute kha tuibur te pawh khan sawiin ka hria tur. Sawhthing leh tuibur kan phuh kei pawh ram khan sawhthing kan phuh fak zel. Ramhuai hian sawhthing hi an hlau a, ngho nei hian an duh bawk lo ta maw? Chumi erawh chuan sakuh hian an duh hle thung a sawhthing chu. Sakuh hian ngho an nei lo min. Ka hre mai lo sakuh hi a sa te chu ka ei ve tawh reng sia, ka hmu tawh reng sia, ka lo ngaih chutin ka lo en chiang ngai lo reng reng. Sakuh hian sawhthing chu an duh lutuk ang tia, hei an kher kaw dek duk mai nia, mahse ngho an neih chuan ngho nei hian sawhthing an duh lo ta chuan ramhuai hian an duh lo tawp ta sawhthing chu ram kan riah chuan sawhthing kan kan mut dawn a kan phuh vak a, thlam vel zawng zawng kha maw chuan zan khat kha tla ta tuk leh kan phuh ta, khatiang kha a ni ta, mahse lehlamah te chuanin hlauh zawng te in ang lo tan tak engah mah an ngai chuang lo. A ni mai thei ni e tiraw, lo hlau miah lo te pawh an awm ang a. E teh khen ram i riak te i hlauh deuh a kha a hring a hran pawh a rawn lar daih thei. Khang kha hlauh miah kan hlauh chuan kan rilru an hre lutuk. A ni ve tho. Khatiang pui khan awm ve thei ta maw. Pakhat lek chinah khan zari zawn chungchangah khan kha inveng invenga i damlo den deuh i hmu a kha i kha kha enge a hnu lawkah thi nge khalai kha e e e kha mi vel vel vang te pawh khan ding a a teh khin nan au khan sawi lawk ang kha kha maw aw chu chu teh khin nan a mai mi tiraw hei hei vawiin kha teh khin ka kal ni ni ta se zai in anga chat thla hrim hrim kha kha ni ta ni a thlavak vai vel te pawh kha i hmu kha ani mai the tiraw khalai kal tur vel te pawh kha maw A khua kimtlang sawi hi ka duh lo ka ti hi tak tak mi sa palh awm ve thei ni ta ang chuan chu mihring hi a mak a mak zia chu chuan nau min awm tir ta na kan naupan lai chuan keini chu nau awm tura min dah khan nia vangin ka nau awm hi ngaw rawh kum li tiang chen vel lik hi nih ka ring deuh hlek a ni kan thenawmah hian ngaw rawh thi lek lek awm a chhungkhat te an inkoh tawh ania hmeichhia na chung nu chu thi chu a mar kha te an khawih ta. Hei a mar awm tawh lo, a kal ta an ti, a mar awm leh te an ti. Chu chu ka nau awm ti ka ta ti hian hei thutthleng, hei thingtlangah thutthleng tuk mai mai thutthleng te kha siam ke pali nei te kha naute lem te khan ti chuan chuan a pawm hleuh hleuh ti chuan a pawm hleuh hleuh. A la khi chu hei chuan tap hmanlai tap chak kha hria chuan tap chakah eirawng ka bawl ta a ni. Hetah ka naute kha a thu ta a ni, ka nau awm te chu tap chakah hetah ka thu ta a ni. Hei ṭhehlan kha in daih mai a ni. Ṭhehlan i sia tiraw? Ṭhehlan ah kha in daih daih ma chu ka naute chuan khoi min lo pe rawh ti tat mai a ni chu. Oi ka hlau a bin in ka in bin chhuak. Enge ti enge ti a bin in ka in bin chhuak. Amak daih a ni chu chutia ti. Aw keimah min dil si lo kha chu naupang khoi han ti daih mai a ni chu. Kei hetah ka thu tawh si eirawng ka bawl ta a ni. Hetah an in thutthleng kha naute lema pawm chuan Keimah kha khawi ti se ka la ngaithiam. Hetah ṭhehlan lam kha a min in ka melh ngam lo reng reng. Khawi, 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 khawi a ti ta mai chu. Ui, upa mei kawh bing bilit khan ka tlan chhuak ta a ni chuan chumi te lo te chuan a chatthla an ṭap ta hak ta a maw. Kha mi a thla vak vel kha a nih ka ring tawh nu ka ngaihtuah khan maw. Chuan khatiang kha thil tawn hi ka ngah lutuk a mahse khua leh veng sawi hi ka duh lo ta mihringah chuan maw chu Ui ka la sawi theuh ang kha ang ta zar chung chang ka la sawi zo hle nem ka pa in mi lo eng lo vel te kha maw chuan chung ka haw ta kha ton tir ami hmeithai nu ka tih kha kha khan bawng haw pakhat bang lo te kha ka saw tlan tha leh ka tih kha to che ka sawi che ka sawi chu a ti ngei nam te lo ka ril ṭam bawk sia ka haw phawt ang ka ti ka haw ta ni ka pa hei naute be be mai bawk sia i hmu emaw te hmu e ka ti i hmuh chuan ka ti i rawn khalh lo pa ka hrilh tawp ang che A chak a chak dawn kawng thlang a lim thla vak zel ka ti. Enge awmzia chu chu zari kan bawng zawng zawng zai dam ber a nih kha. Hei naute hnute chak in a rak rak tawh mai sing te kan tih dawn chu chuan kan u kha inkhawm an lo kal mai rawh a naute a tui hal thi theng te kan kal ta vang vang ta a ni. Chuan ka u khan lui ral ah khan inthen phawk ila nang chhak lamah i kal ang a kei thlang lamah ka kal ang a. Chuan zari a tlan thlai tihna atang kan hual ang chuan kan khalh chhuak dawn nia tawh kan kal ta ni chu. Ui a mak tak tak kha ka peng chho kha maw ka tha vah min man te kha ti khem a ka pen hlei thei lo ka hlau tawp a nih chu engmah ka hmu chuang lo engmah thawm pawh ka hre lo engmah hriat ka nei lo ka khu aw hmuh pawh ka nei lo thawm pawh ka hre lo ka tha vah min man a nih chu ka pen tur kha maw ka khur Upain ka hmul thi ding a nia, ka hmul thi kha chuan ka vun ka bol tuk tuk ang khan awm ta. Eng nge nia ka ti kha, ka u kha a rawn kuk leh chuan i kal chhe ve maw aw chu ka ti tawh, ani chu a tlan thla vang vang ta. Khatah hetah ka lo kal anga zar i tlan thlan a ka rawn hual anga nang hetah lo hual a, kal chho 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 a lo kal chhoh palh tak in a ti aw chu ka ti tawh. E ka hmul thi kha ding ur ur mai umm thih leh thih engmah awm hlei lo ka ti ka ka pen chho pup ta ka kal chhoh lui ta ui chuan chuan hei thingtlang chuan kawngpui a hiam ve lo ta maw hemi eng nge feh kawng te reuh te nia te reuh te te khan a kawng sirah khan mihring phun. Phun hi ka hria, an sawi an sawi ka hre chuang lo. Hei hei phun ri hi maw? Chutiang chu ka hre ka tawng tawh khi pawh. Aw a phun a phun mai a ui tunge min le ka ti ka beng ka beng tha lo ka ti ta ka dawh leh thin a. Chuan amah chu ka hre chuang lo, a a sawi ka hre chuang lo. Chu lehlamah phun lehlamah an phun an phun char char mai a ni. Ui nge min le ka ti a tawp a tawp chuan hmawlh kha ka lo ka pik kha ka va hei enge te ka va ti a reh vek ta mahse an phun char char mai. Tawng char char ang a ni, inbe char char ang hian rak An inbe char char engmah sen sawi a hriat chuang si lo. Engmah hriat lo, ka tawng tawh lo ang I tawng ve tawh maw? An phun char char mai tlang ka tlang zawl ka thlen chuan a reh mai ka ti ta ui an phun char char mai chuan an phun char char kha ti khan tlang zawl chu ka thleng chho ta khatia ka thleng chho chiah chu zar hi chu lo ding luah mai ni chu tlang zawl chu. I hmu ngun tawh le. Ka hmu ngun chu a huan theih loh chu kha taka lam an awi thin lo maw mahse ka tawn miau si chuan ti nge nam hle lam chu kan bawng chu an zai deuh a zar a zar kha te awr te te ka hiat te te a van a bawng awr hian dui maw a van a hnute ka khawih a tang ul mai i hnute tang el ul mai haw rawh inah naute khi ta awm tawh haw rawh haw rawh ka te ka khalh thla ta chuan chu ka u khan hetah a rawn leh khalh ta Ani kha kan nghah ngai sia kawrah khan ania a rawn leh khalh a keimahna ka lo hawnsan kha a dik si lo chuan zar chu in lam pan pang chuan a ka khalh ta ta amah kha haw ve ve te ka u chu ka lo nghak char char ta tawp tawp chuan a lo haw ta i hmu mi te aw hmu i a hnute ka khawih a a tang lutuk a in lam pawn a tlan haw a nih kha ka ti e te kan haw ta in a lo han thleng reng reng lo a nih chu. Ui mak thei ka ti tiang thil tin tawn loh chuan maw a ngaihnawm hleinem chu chu dawt dawt a nih chuan dawt a nih si loh ka tawn a ni miau sia lawm ka ti a chu kan zar hi chu tikhan e kha ka teh khin nana mi ramhuai ni ta se kan bawngpui chu khawnge awm ang le ka ti pathum ngawt ka hmu nia ka hmu zing a nia a khawi a khawi ber maw chu kan bawng chu awm ka ring. A mak tak hle mai kha mi zan ber kha chu. Ni a tuk velah te hmu hrim hrim em bawng chu lo haw hrim hrim. A tuk a lo haw mai. A pangai a hnute chu sen vek a tang na lutuk kha maw. A naute phei chu ee thi deuh thaw a hnute kha a sawi pawh kan sawi a a hne nghal pawp pawp a chuan ka pa kha i zawng uluk lai a mahni rawn haw mai alawm ui ka zawn uluk nen ka ti a. A thinrim thlak duh mi tan phei chuan turaw i zawng nasa si. Kha ka hrilh duh hleinem. Dawt sawi kan ang chu dawt sawi kan an theih zia chu a tuna kan tawn miau chuan dawt sawi kha chingpir nun te pawh A in a khat tawk an fu thla fuk mai sia chu kawr nu te pawh an tap a ti kha a ni. Pitar i hmu bawk a, naupang i hmu bawk a tilo kha mi zan Khami kawr nu kha nang pawh kha nang pawh i hriat i hre ringawt a, a tap ila hriat loh. A hre lo aw. Oi kawr nu tap chu hria la chu maw nang phei chu ti he ram hi awm ta la i chak ai mai chuan a awm ta. Ka hlau ve hrim hrim ang a lo thei lo ram hnuaiah te lo hre tai la maw i hmuh thil ding lo thei lo. Kha nichin mi kha i sawi kha i a tak a nih chu ka ring chiang a kha. I ka kalsawn ngam lo ka hmul thi ding ka thau mai tih kha maw. Ti pawh i thlir tute khan sawi ve lawk anga ka thang kam in naupang lai deuh in i dai lawk ah ka kam a ni thang chep maw i hei hi ka en zo ngam miah lo a chhan chu ka kal ngam tawh lo ka haw tawp mahse ni dangah chuan ka kal ngam reng si khami ni khan ka thau mai man ka hlau tlat engmah ka hmu lo va hlauh tur engmah thawm ka hre lo maw ka haw tawp. Mahse kha kha upa in an sawi ve danah chuan maw mihring ramhnuai kan kal a, kan pen ngam tawh lo thau ah min man a, hmulthi din sur sur chuan tawn lui loh tur sapui an hnai an ti daih thung an nia chuan maw anmahni chuan hei sakei an ti tawp lo sapui an ti a maw sapui aw sapui keimahni min lo seh ngei ngei tur kha a hnaih avanga keimahni taksa khan min rawn ai kaih avanga Khatianga awm kha kan nen che chu i lo tawng ve nih chu. Tawng tawh e, dai mai a ni ka pawh maw chu. Aw, a ho lutuk, engmah awm lo ang tiang kha ni, hmul thi ding sur sur mai sin. Nia, ka ngam lo. Engmah thawm awm si lo va. Engmah ka hre lo ve pawn maw. Chuan ang pawh i tawn ngam miah lo chu, in dem ngawt chi pawh ni. A dik reng, mi tawn. Kha thil tak tak a nia. Mahse chu kal hlauh miau chuan chu nang pawhin a tukah chuan i kal a ka ti rawh engah mah ka en engah mah ka ngai chu pawh a tukah chuan ka kal a ka khawng khaw bai vel leh mai mai kha ti khan mahse khami a hun lai te ah khan maw upa sawi hi ka hre reng thin a ram hnuai kan kal a kan hmul thi ding a kan tha van man a kan khur deuh tho chuan pen lui suh u sapui min ai kaih tihna a ni ngai e upa in hnung tawlh rawh u haw rawh u An lo tih thin kha kei chu ka thinlung a awm ve tlat a maw ka haw vang vang i sawi a tukah chuan eng emaw a kha mi dai hnai te nge awm tur awm ni kha tak a lo sapui kha min lo seh dawn ang chu a ni mai thei ni tichuan a nih leh thil dang ka pawt chalh lawk che nge thla ai tih vel hi nangmahni hun lai velin mi thla ai se ngai lo bi chu chu. Keimah tak chu ka la hre lo, ka nu leh ka pa te min hrilh thin a maw? Thla ai, kan naupan laiin a la ni pha a ni. Keimahni nge engmah kan la hriat vak lo laiin maw? Chung lai vel chu. Thla kui te hre ngai. Aw, thla kui tih te. Aw, kui te ai thin lo. E, e. Kawr lampang zawng te te. Ka mi hian an huang tih ka hlau thin a maw? Ka hre chak a, i tawn, i tawn a kha. Aw. Hei hmanlai chuan hei thingtlang chu hei in ten kan awm thup ta, a len a len ten kan awm ta te rawh. Chuan chuk tawh huan kan nei vek ta a ni. Chuk tawh huan kan nei hian eng nge thei te te, kawl thei te, thei te hmul tih te kan phun fur ta a ni. Khang hmangah kha kha an kui ta maw chuan thla ai tih te ho sang han awm tan chuan mitthi tur hnai an sawi deuhna ki deuh kha a ni ta a ni. Tunah veng chak pa kha tehkhin nanah hian a lo hei a dawn hnai ve deuh tawh a chi kha a thla kha ai mai maw a thla khan a vak kual an ti ta khatiang thla vak kual thla kha ai ta ni chu a kui dut dut mai ni mi tawng kawm enge upa in min a tir chuan te saphunga pawh an kui alawm an tih tawng kha mi hre ngai a tir chuan min tir chuan saphunga pawh an kui thin alawm an ti a kui dut dut mai ni khang te kha chu e khai kan mitthi chu kal dawn tawh a ni maw an ti mai a ni mahse a rap zawng a thlir chuan A rap in duh sin leh lamah chuan. Nia kha kha an sawi. Mahse mi va ti na chu ni chuang miah lo maw. An sawi tlat a kha kha in lo hriat ve tak in an ti. A ni tual sum su tih vel kha. A hria e tual sum su te chirh dawt tih chu hre ngai. Hria kha kha. Chirh dawt i hria e. Aw kha kha lawm. Zut hi dawt an tih kha. Mahse kha kha maw mahse ka sawi chuan kei chu hei ti ve an in eng lo ang maw chu a taka tawng a taka hria kan tla sia maw khami a tawk nge kha i hmu ngei bawk sia ama ama pawh hei hre ngei ka si man lo khang khan ta maw mahse mah chuan maw mi tir tu min tir miau lo maw ti hei hmanlai ah chuan mizo in chu i hre tho te thingtlang in awm ve tho ta te rawh hei in kan leika leika han zawn ram kan thiat mai le tu te pawh ka zawn chu bathroom awm ve chuang la kan zawn in hnuai kha ti khan chirh nen zun nen a eng lo vek ta a ni khatiang kha rawn dawt mai a ni chu tlangval in dawt tak tak hei enge enge bawng tui hal tawp mai a rawn dawt a dawt thlawrh thlawrh mahse an dawt lai kha an hre lo chuan tual sum su pawh an hre leh a ni. Tua sum su te kha chu i. An inrual pul i din ta maw ti hian. An a duhawm tur aw. An na hre hle. Nia, chu chu lawm pangai in hria ila mihring keimahni pawh hian ti ta ringawt te Chu ka hriat ngei ngei te pawh chu a nupui ka tual sum su ania. Chu chu an an pa chuan nga tinge zan ah i thawh ziah a ti ang a, a ka zun a chhuak a a tih kha a pa a pasal khan a en zui ta a nih chu. Tlang kan khaw tlang chak te ah a chu a khua ka sawi suang lo tiraw a khua tlang ni khan A hian rul pul i din ta hmanlai chuan kekawr te hak awm ve chuan loh kha maw hei puan bih tawp in ta chuan a in rul pul i din ta chuan chuan a tauh dut dut mai chuan a tauh dut dut a chuan zun hit a rawn dawn hawk a chuan ka kam a chhe lutuk em em meizial kan zu tiang a tia meizial kha thuk a la kai zu ta a pasal chuan i kam chu chhe awm reng a ni nga tia kha thei awm a tia eng maw a ti a nu a hre lo hrim hrim. A ti lai kha engmah a hre lo. A hre lo engmah a hre lo. Tih tir tun awm tihna kha me tiraw. Aw chu tawng kha a tir chuan a ti chuan saphungah pawh kan kui rawm kan ting deuh kha a tir chuan ti miau si chuan saphungah pawh an lo kui an ting deuh tak tak saphung kui satual sum sawn a zun hi dawt hi awm leh ta maw a hlauhawm lam nal mahse a rap duh thingtlang a hun lai chuan. Kei pawn va hmu tai la tunah va hmu tai la Ka rap dawn tuk maw an in takah chuan. Tun ang lai chuan lehkha an tawh lo tar a, tunah i hun lai khan lehkha a va zung tan a, i lehkha hnuaiah khan i zun zen kha tlangval in bungbun an dawt kuk kuk sela maw a khawih pawi a chet pawi si ngam lo. A dik reng e, an hlau dawn lutuk reng. An duh vang a dawt a ni bik leh ni man mahni kha maw. Hmanlai kha chuan ramhuai ti vek a lo tam a ni tiraw. A tir tuna tirh kha a tir chuan tirh miau te chuan maw kha khan ta mahse lehlamah te chuanin An ka ah chuan a tui lo ve tho ang chu. Tui lo ve tho ang, harh fim pangai tan chu chak awm lo em tur a tui tihna tur kha. Lo harh fim lo pawh a ka khan mihring tho a nia, a luh dawn tho tuk ta zun hin te chu a hing lutuk ta kha a dawt chuan a eng lo ta a ni khami zun hit dawn leh tual sum su te. Mahse tehkhin nan tunlai chuan awm tawh lo ta maw, a awm hi awm lo ka hre tawh lo ta thingtlang An sawi ka hre tawh lo keipawh maw, thingtlang deuh hlekah pawh hian ka tiang tak kha chu maw. Amaherawhchu hei i thla vel te chu la awm ngei a. A ramhuai tak pawh hi tun hnai chuan sawi ka hre lem tawh lo. A ramhuai chu awm tawh lo hri chian tam kan thla kui te chu awm ta maw kan hunah chu thla thla hi an kui vak vak zel lo thla kui chu i hre ve lo maw hre e an kui tut tut zel a thla kui tawh an ti mai maw tichuan ani le chu lo han tawn hriat ve i ngah tho na chungin han sawi chhuh awm chi i hlauh awm lampang te kha tun tum chu hlauh awm lampang hlir kan sawi thlir nia hlauh awm lampang hlir kan sawi ta tiraw. A hlimawm lam te pawh nakin a tun chu thla awm hian ti ta ila ti leh hunah a hlimawm zawngah kha tawn ka nga alawm mikhual kan thlenna ka thlen in lo zawk a chaw ka va ei vak A fuhawm le. Ngaw rawh chu chu sawi luk te. Ngaw rawh nakin a kan zawr a khang te kan khi kang maw. Mi zin zau ka nia maw ui ka ui ka va phuar em ka ni ka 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 thi nom ni thi ni mahse ai chu chu se tho ang India map hi siang a ti ro India map hi tia het a han pawk a rawn khuar leh na taki chu chu chumi khua chu ni ta ni an khua hming ka sawi chu an hre dawn chu mahse ka sawi pawh an inhre mai thei an khua kha a len in ang bik sia lo ti nge lam leh nem ei ka pawh ka chu ei kham ka in chhuah ka bek Nakina kha vel ka sawi kan sawi chu thlen in hai vel kha maw tun chu hlauhawm zawng in ti ta ila a thlen in hai vel kha oi ka hai ropui lut tawk ai ai hmuhsit vang nen khi lampang deuh khi maw khatiang kha a lenpui hian maw mut sual chu maw lawm sual deuh lo kha. An nuam khawp deuh maw? A ni le kan la khek ang. Aw kha chu la khek ta la tu chu a hlauhawm zawng hian thlur bing phawt ta ina a hlimna lam kha chu chu hran ta Ka mit hi tla phung mahse ei puar ve thei lutu an lo fel ve tho sia. Tha deuh kha lo. Aw in thlahrung tawk loh kha ni chutia kha ka va thu ve mai sia hei mikhual na na chuan mahse ei an ti mai oi. Ui tun nu ka ngaihtuah leh ui ka zak zak mahse an a lo mi min a lo an fel lutuk mahse kan tawng hian hmang lo maw um tawng dang daih hmang ta maw an tawng kha ka thiam sia kei chuan kha kha chu chu ni ta ni kha mi ka chawi kham hei hei chawi kham hian toothbrush a kan awm maw hi maw ka dap chu ka bag tah na khum ta reuh ka bag kha kawng tah lui kha ti kha ka ngaihtuah kha Hi mi ta lo oi ka zak lutuk a pawnah khan oi ka duh ka duh ka duh ka zak tuk ka ti kan thlen an tawng ka ti an tawng khan ka biang amah khan a a pa chu tiang engmah chu tiang engmah a khawiah man sawi dawn chuang nih nim in mikhual pa khan kan in a saw loh hian rawn ti tho alawm an ti a an lo fing ve hrim hrim mai si tiraw a lianpui hian an awm tlat a a inang put sia Nang pawh ni lei zak ve ngawt ang. Bar pawk pawk a. Mai. A ke pawh te chu ke chu mihring thil chhut kil kel lo mi ka ni chu. Te hian a thlen in hmel chu chhinchhiah ve. Ha tlai lam tawh ah te chuan in chhinchhiah sel lo si lo an chhang chhe thei sia. Ui pui nen ui pui lo nen rin mai mai. A ni chu ni e. To khai khai chu ke hian kan kal ang maw. A khami thlen in Hai chu ka la sawi dawn lo, chumi hma daih chu ni chu ka sawi dawn nih chu. Chutah kan kal a, chu keini chu tuna motor awm ve lo, ke hlir a kal a nia, vaihlo te kha kan phur a maw, oi vaihlo te kha kg a cheng sawm ding ka hria, cheng sawm a hran lai chuan maw deuh a sin kha khan chu. Kawngah kan kal a, anmahni bangana pawh kai kai lo tia. Enge in phurh enge in phurh kaih kaih a tih enge in enge in thil phurh enge in thil phurh kha enge in phurh kai kai a tih ang deuh kih kha a ni ta maw khatiang khan an tawng hi ka thiam se chu kan kal phei ta kan kal ta chuan ka lo thleng thei ang em tih chu ka hawng tung theih hiam tih tur a ni maw hawng tung theih hiam an tia ngaw rawh khaw khat khaw khawli pala ngai ta ni a hnai ber kha kha chu kan tawn tur a hnai ber ta khan in a lian bawk sia chu chu. Chu chu hnai berah khan chuan hmeithai an ni ta a ni. Fanu kha pahnih a nei ta, nula a nia, pakhat kha nuthlawl a ni ta. Chuan mipa tleirawl ve deuh hi a nei ta. Chuan an nu ber chu nuthlawl kha a ni ta. Kawng tung theih hiam ka tia aw, ang tung ang tung aw an tia aw, lo thleng lo thleng lo tih na a ni ta a ni. Kan va thleng ta. Chuan chaw hi kho kho i hria em? Kho hi an khai khawp thawk ta. Chaw chungah chuan thiam min ei tir ta. Chaw chaw ka ei ta chuan ka ei puat ta chuan Na lup duh chiang zia na lup zia lup na kong kong bol in na i mu na sual in na lup in a ron ta i mu chhuah hun i mu dawn na tih na mai ni ta ni aw ka ti ka thian te thlen na in kha ka va zawng ve tho sia ka thian te kha in thlen te khan ka va zawng ve ta kha khan an tleirawl mut na tur khan lo pha si an tleirawl khan hetah ka mu duh lo ti le mut bu kha lo sawn daih si ka ven khan mu bum tawh si lo i chu a nu ber An nu ber munna chuan ka lo va mu chu chu a nu ber kha a lo tawlh ve mai bawk sia a lo tawlh sawn ve mai bawk sia a tawlh sawn mai lo chuan tingin emaw kha keimah chuan a ruh deuh chen se mut maw mihring awm mun min leh ka ta puan tawh ta ka kheng bawk ka mu ka mu mai emaw ti khan chu. Chu Mizo dan a nei se mi nu bula mu che thil thiang lo. Chu mahse an an mipa tleirawl khan hengah ka mu duh leh nu ka khumah ka mu dawn lo ti bawk khum hrang hrang lo che an tleirawl khumah khan ka mutna an lo siam si khan an tleirawl khan a hre bik si lo khan a mutna hetah an siam sak emaw tih khan hetah khan amah khan a mutna a sawn si ke khan ka mu nawm tawh si lo chuan an lo sawn leh chuan a piah berah ka mu ka mu mai teh ang Ka va ti thla sam ek na le kha. Ui nena za thil za thla ni ka tawng nasa lutuk chuanin ka mu ta ni an nu chu rawn harh ta ni a kawi chiah le ka zin pai lo anang a tia aw ni e ka tia ka lup na nang bawl lo maw ka tia bawl mai zia i lo awm pa te an fapa kha ta pa an ti maw Ka ta pa nih zia a kawih khi lo maw a rawn ti a, Mizo tawng ka rawn let zel a, ka fapa in a mutna kha a la thla min leng a ti nge min ngaw rawh, kan en zawk ka nge tia a va en phei ta an zuk a, ani lo la thla daih chu niin ui ui pi a pawi em ka ti a, a pawi lo e pawi lo ve chutiang a pawi lo hrim hrim ui kei ka va khan ve na a chutiang thil pawi zawk chuan lo ta maw ai kan lo chau ve se ke kal chuan maw. Amah kha ka khan a, hei mikhual ngaisang chu khua in awm ve maw? Ka khan ang khan awm ve mai ka lo khan. Ui a tuk a ka sawi chu kan ka thianpa nu i zal ui lal awm ang lo i hre reng tham ang ka hre lo a lo maw ka hmun a an lo dah sawn chuan ui ka va khan vel a mah kha a lo dawrh ve tho a ka va khan kual vel ve mai bawk mahse chuan engmah khan a rawn ka khan hnu khan a rawn thang harh ta maw mah kha khan a rawn sawi fiah ta mah pawh chu nui za lam kan thlen in nu chu aw ta siam tha mai na siam tha mai ru te ka ti ka va khan kual vel mahse awm ang aw thil ka tawng mak mina an tawn emaw an chet chhiat emaw a ho hi ka ti ho hi ka tawng ropui thei mahse chu a thlen ka thlen nu chuan a pawi lo chutia a i hriat loh i hriat loh vang a nih kha a ti mai te khan kan thlen ta hriat loh vang a kei pawh a va khan kher ai ai mut chuan mihring chu nang pawhin mut chuan ke hi haw haw lo mai maw mut tlawn zawr chu zar hi chu a har ve lo mut tlawn zawr pe lo kan sei chu ke hi ta kan lek kan lek hi kan ka va khan ka va khan ka va khan Ka ka khan khan a har a, ka khan khan kei pawn ka hre ve che a rawn khan ka rim ke kal chuan kan chau chian ni lengin kan kal a nia. Ka tah khan ui an chu chuan an chawhmeh ui thin thang i hre ngai Oh ui thin thang chauh hi kan hmeh ta a ni chu. A mak chutiang chutiang chuan thleng ve la i ei ve thei ngem? Eh a har ka ti ang ui thin thang ah chuan maw. Mahse kei chu kan ei thei vek ui thin thang leh thingpui sen hang kha kan chawhmeh ta maw chu chiah chu kan hmeh ta a ni. Mahse mi an nihna phung ang khan kan dawl zo ta a ni khan ui thin thang chu a bula kal pawh i hreawm a nia. Ui a tuk ah a pi khan min kawk min kawk i zin pa mah mah a luk na kha i ngawt ve lo mah khan ni reng e puan thuai lo dah sawn deuh lawm ka tia a Pawi lo hi phamawh khi an tia maw, phamawh khi ti ve zel tawh ta maw. Awi an nul an nuih kha za lut tuk a, a man la a khe a phei ke hi phei an tia maw, a phei pi heo hi che ka ka ta ka ta ong len phei ngawt phi lo a sawi zel cha nu khan. A tih dan maw. Awi an nul an nuih kha za ui an nui ui rawh bawi ka hriat loh vang a nia. E kan chau bawk chuan leng hian kan lo kal a, ka munna kha an lo dah sawn a piai ber an dah aniang chu ka va mu mai sia kei lah ka mu ka che ka che bawk sia i nu ania ka lo va khan tam tak nei se chawl tuk a ni ve lo thei lo aw mahse mahse ka hai ve a mun nan mahni thiam loh ve tho ania an fapa thiam loh pawh ni ve tho a an fa Fapa kum kha a fapa kha kian tur min ti sia. Khata mun a lo phah leh si kha a fapa hetah ka mu duh lo khutah ka mu dawn tih khan a hlip vek sia kei khan an sawn a ni kha an ti mai mai a. A ke pawh va khan awl awl kha ngai. A nuam e a nuam e. Nia ni zat thla lampang ka a sawi tur a la ngah dawn tih ka hre reng a Pu Felan. Nakin lamah ti la chu rawh. Kha chu nakin lamah a next ah. Chet chhiat a ho zawk ka ti. Chet chhiat a ho zawk a ti kha kha maw amah pawn. Chet chhiat a la ngah a ni. Kan video thui lutuk ang tih kan hlau a. A next a dawt leh lo chang ula Pu Fela channel ah pawhin kan dah zel anga chuan Hlauhawm te pawh a lehpekah pawh kan sawi pawlh leh mai thei a, chutiang chuanin rawn tih zel kan tum dawn ni. Tun tum. Ka ai hrang hrang te pawh. Aw, ka ai hrang hrang te pawh la awm dawn. Ka mittui hi tla leh phung mai kei chu kan nui hnem lutuk a, thlirtu te pawhin lo nuih zat kan ring a, in nuih nasat kan ring bawk a, tawn nuihzat thlak a ngah tawn hlauhawm. a ngah bawk a. Tawn lam nuih zak thlak a ngah lo awm. Chutiang chuanin i hun tam tak a lo tawng tawh a ni, thil tam tak ti teh ang. Chuvang chuanin nakinah kan la puang chhuak leh ang a, tun tum video tan chuanin kan duh tawk dawn hnai mai ang a, i thlirtute min lo thlir sakna, min lo en sakna inchungah kal lawm tak zet zet a, in zavaiin Pu Fela nen hian bye bye u.